tin in khom na ina chuan alut le a chuta chuan mi pakhat kut zeng alo oma tin ama an hek theinan cholni in ati dam don le don lo an mit meya tin anin kut zeng hena chuan loading chuak ro atia tin an hena chuan cholni a hian ti that nge thiang ti chiat chan dam nge thiang ti hlum ti in azota nima sela an ngoi tarenga tin an thinlung sak zia chu poiti sak emin thin ur chunga an mani a en vel hnu in chumi hena chuan ikut phar ro atia tin ahan phar chuaka akut chu adam ta a tin farisai te chu an chuaka ama anti hlum theina zia tur ngai tuin heroda polami tenen chuan anin ron ta hala tin isua chu azirtir tenen dilama chuan an kalbova tin Galilee ramatangin mi puitam takin an zuita a tin athil ti ro puizia chu an hriatin Judai ramatangte Jerusalem khuwa tangte Idumai ramatangte Jordan ral atangte Tura le Sidon khovel atangte in mi puitam tak a hnena an local ve a tin mi puia wang chuan atan longleng lo ruat sak turin a zirtir te a hrila chuti lo chuan minek huai da ange atia mitam tak atidam to sia chuti chuan na na ya piang in ama an de theina turin an bo huaya ram huai bol hlo te poin ama chu an hu piang in ama a bok khupin nang pathian fopa chu ini ti in an au thina tin ani chuan a chan chin chu puan lo tur an hnena atitlat zela tin tlanga chuan a han kala ama in adu zonga piang te chu a kova tin an ni chu a hnena an han kala tin a hnena anom theinan le thurhil tur le ramhuai te hno chhuah na thu nei tura atir chhuah theinan som le pahni arwata chung te chu Simona Petera avuate Zebedaya fapa Zakopa le Zakopa unau Zohanate chumi te chu Boanergia avua chu khopui rifate ti nani Andrea te Philippa te Bartholomew te Mathaya te Thoma te Alphaya fapa Jacob te Thadaya te Kananami Simon te amantir tu Judas Iscariot te anni tin ina avaluta tin mi pui chu an local khom le a chuti chuan sang tak mial po an ei thei talawa tin a chung te chuan chu an hriatin a ani chu le ti in ama mantumin an thoka tin le khaziak tu te Jerusalem khuwa atanga lo chuk te chuan Beelzebula zola ni hi antia ramhuai la lawangin alom ramhuai te hno chhuah thin ni anti boka tin isua chuan le khaziak tu te chu akova
te khin thuin an hnena setana vek eng tin nge a hno chuah thei rampo mani a in do chuan chumi ram chu a ding chuak thei lawang chung khat po mani an in do chuan chumi te chung chu an ding chuak thei lawang setana po mani in dovin a in khin si chuan a ding chuak thei lawanga a boral mai zokang tuman michak ina lutin asum chu an lak sak thei thin lo michak chu an phuar ma sak zet lo chuan chumi hnuwa ero chuan a in chu an ram sak mayang ti tak mavin ka hril a cheu mi hring fa te hi an sual na zong zonga le pathian soi chia na kong enga po an soi chia na te chuan ngai dam an niang tu po tharau thiang lim meu soi chia ero chuan engtika ma ngai dam na a hmulovanga chatuan sual na konga chuan thiam lovin alo om zokang atia ram huai bolhlo azolani an tia wang khan chu a soyani tin anu le a unaw te chu an lo kala pona an dinga ama kova mi an tira tin avela chuan mi pui an lo thuloma tin a hnena chuan ngai te pona son inu le unau te nan zonga che an tia tin ani chuan an hnena kanu le ka u naw te chu tu te nge ni ti in a changa tin a kiang vela thu te chu a han en vela en te u kanu le ka u naw te hi tu po pathian du zong ti apiang chu mi te nge chu ka u naw te ka far nu te kanu te an ni asin atia